apa chuan blind date nei turin alo hrilh le a tun tum phei chu kang chhung kaw mi leh sa ani awangin apa chuan a kalpui thlap nghe nghe songi nen chuan an lo nghak reng tawh a kangala chuan songi chu alo duh zawk tlat hle ngal min neih lo chuan media te bulah ka ti mual pho ang cheu song chhungkuai hi mihring tlakin ni lo tiin ka soiang kang chhungkua nena in neihna in pom vek tawh kha alo ti buan buan a chutah sumi nge chu alo thleng ve ta apa leh songi te chuan an neih duh lo awang chuan an hawhsan ngal hme a kanga pawh chuan sumi nge chu hmel tha a tih tak viau awang chuan a sawi buai zui duh ta bik lova kanupui nih chuan tih tur vaki nei lovang eirong ball insuk intihfai kanu leh pa enkawl bakah fapa pathum leh fanu pali min neih sak anga ani mai ala ti zui a pheikhawk bal deuh te chu a hrufai tur te chuan alo la tir zui a mahse sumi nge chuan chutiang mipa chu a ngaina zawng ani lo awang chuan a kalsan nal nal a nei atan phei chuan a duh deuh lo mai interview nei turin Rising Sun Group te chuan an lo hril a tlai dar thum alo nih chuan interview nei tur chuan a va kal ta an CEO chu kanga kha alo ni reng mai an company chu tha a ti em awangin thawna atana a duh ber ani thu te a sawi a sexual harassment chungchang na thawna hmuna a thleng angin report lo lut ta sela engtin nge kan ti ang ti in an lo zawt chat a hmasa berah chuan company lam thu nei tu te hriat tir ngal nei se engmah zep leh thupawm lovin chuan thui chian ngal ni bawk sela sexual harassment chu alo awm tak tak ani chuan thil ti sual tu chu hrimna pek bakah police hnenah hlan ni ngal bawk sela victim chu zangna dawmna pek ni bawk rawh se tiin a ngaih dan chu tlang tak chuan a sawi hme a an chhuah tir zui ta ni songi khan kanga chu thingtlang mi satle ang khan a ngai ngawta apa pawh in a chanchin alo hre chiang lo tawp mai kanga hmingpum chu an hriat pawh kha alo dik lova eng ang chhungkua nge an nih hriat a duh awangin kangala khan ami zia leh incheina te alo ti dang lam vek bawk si a Sunrising Group President ani tih hrengat sela chuan songi chuan a hnar dawn lo chian nen zircheng a hmuh tur chuan company lamah chuan a va kal le a chutih lai tak chuan kanga khan alo khawl a a interview na a tlin thu leh a tuk atanga hna zawm nghal tur chuan alo hrilh an thawhpui nu khan lo hmu fu le in zirchenga chu nupui nei tawh a nih thu leh zarbuai tawh lo tur te chuan alo hrilh le a apa lah khan kanga nen chuan in nei mai tur leh a hun leh ni te ruat fel ani thuai tur thu te alo theh darh hman pek ani awm e a hmuh si tiam awang chuan sumi nge chuan ngai thei ta bik lovin chu nu chu a hmaiah chuan a ben sak pawp a chu nu pawh chuan alo nam let ve bawk zirchenga khan lo man hmanin a pawm nawla a kalpui ta nal nal mai sumi nge la chuan lei alo la chhuah khum zeuh zeuh leh ngal dingi chuan an awm dan chu maka ti em awangin secretary chu ava zawt chianga ani lah chuan nupa an nih thu chu alo hrilh ta mai si an boss nupui alo hmuset vel chu a inchhir hle song chhungkaw inah chuan secretary chu vatir hmasa in thil pek a va dah tir a a nupui nen an lo la tlawh tun tur thu te chu a hrilh tir bawk nupui alo nei reng tawh te an hriat chuan mak an ti hle a an fanu songi kha nei tir an lo tum ve ngawt kha ani bawk si nen tutak chu ni angmaw tiin an nupa chuan an rilru a buai dun khawp mai a hnu deuh chuan zirchenga leh an fanu sumi nge te chu an lo lut ta chap chat a a ngaihna an lo hre lo hle an lo dawng sawng tha khawp mai a chutah sumi nge chuan voin hian kan in date na a rei tawh tho awangin zirchenga hi inah hian ka lo hruai haw ani hmel hriat tir cheu ka duh a tiin ala sawi zui in neih chungchang an sawi takah chuan pusawng ate nupa chuan mak pa tan chuan an it tho bawk nen thil pek lampang an sawi lut ta dai a mahse sumi nge chuan an mi zia chu alo hre chiang tawh si a katana insum lo sian tawh zawng zawng te kha kala rul let vek ang cheu mahse tun atang chuan nangni nen hian inzawmna kam nei tawh lovang alo ti ta hmak mai le zirchenga pawh chuan kanga nena
in hual tu anga thu an lo chua ve ngot te chu ti top ngal vat turin alo ngen ve boka songi ne na po ji chenga chu a pasala ni thu shil turin swimming chuan alo shil le ngat bok nen pusonga te nu pa po chu an ngoi ta kur maya rilrubai taka anom lain songi chu alo ho ve ta a ji chenga le swimming te in nei to thu te chu an shil ta vek mai koi theilo ani theilovang ti chungin songi chu atlan chuak da ya swimming te chu an ina chuan awa zong zui ngal inin nei tak takamu tia awa zo chuan ka shil vek to che kha ti in swimming chuan alo chang mia khatia alaka that an chuana chan chu apaten an sum do na money laundering chung changa chan chuak tu anga songi hi an ngai awangin alaka chuan that chua tura an ti wang alo ni a poisa te pe in na te po an pe boka ma se ji chenga chuan songi chu tui atanga chan chuak tu ani lo ti kha a hrive tlat bok si adu ngai bok heklo tuna phe chuan nupuya nei to a anuna lo inrol bai to lo tur chuan shilin veng tu te chu an hruai bo tir ta ani ji chenga hi kumsom ani lain tuya atla a naupang pakhatin alo chan hima ma se tunge ni chiang takin a hra thei to tlat lo khanu kha engma ala ti saklo awangin a in thiam lo hle a tunge ni zon chua ngei po atum bok ani enga tinge ka zungbun pek che kha ibun mi alwa ji chenga chuan alo ti chuak phonga me chedang du anei mo atia wanga abun du lo kha a hre chuak zoka a to hmel buk sia kabun zakalom ati ta zaya chap chungin songi chuan ina chuan a ho a ati taw bur bur mai anula chuan lo thlemin a lo tlon ti ti a apa ero chuan an chung ko in tiam na anga kanga chu nei mai tur chuan a lo ti ve chen bok si a nei du bok si lo anu po chuan kanga nei tir chu lo phal bik lova chuta songi chuan ji chenga ka nei thei tak lova chuan Sunrising Company President also nei ka duani a ming chu kangzua ania ataka chuan kala hmu chiang lova ma se ka fence chu ani nge in ka hria a lo ti tanul mai apa po chuan kangzua chu inei thei don phot chuan kanglet ni na kan in rem siam na chu kan thu chat mai anyang chu ti in a lo rem ti ve ta a ani khat na zom na chuan kangale swimming te chu anin hmu fu hle a a thopui tur te ne na chuan mel shat tir ngalin lo ngai ven tur chuan a cha nge nge chuta kumthum chunga a secretary lo ni to chuan kanga chu lo ngai zongin ta chhun ei pui te chu alo tum alo ni a ani la chuan alo du der mai si lo chuti ralin swimming e ro chu choi pui tur chuan alo som le tho si a mi te chuan mak an ti khop mai kanga chuan a secretary ang chuan a chhor chhun zom ta a mana luzi chenga adu sia a soina video te chu alo le kau thar le tatlat mai chu po songi ti vek kha lo ni Sunrising Group a chuan kangzua chu hmuturin alo kalve che a kanglia nia a hriat ne na songi lo ding dun renga hmu chuan thla te alo lak chak vela thingtlang pa chu inei don tangi ngi emni ti in alo nui zat hle thalak chu si chenga thon atum thu ala soita deu deu engei lo ti don reng renga tia an lo zo chuan ka fans motorin kalokal kangzua kha wa ko chwa kula ka autograph kalo pe ang alo ti ham ham abula ding chu kangzua ni ti shelovin pasalata na ala nei ngei tur thote ala soita deu dewa kanga thin rim chuan anem tek chuan avom chora chung ko lak lak lo lutuk ti in swimming chu hruain an kalsan ngal nal nal songi chuan kangzu chu a haite hre thiam ta a ji chenga ani hnuwa kangzua le zel alo la ti boy fo mai chu thikin swimming chu angai zwal sot thalak kha songi chuan ji chenga chu awathon ta nge ya alo thi khop mai swimming chu anupuya ni ti anma ni company a thok te chau ni lo pon lam mi zong zong te po chuan shrevek to sela adwani kanga chu tongkam niam tak mangchi ni lo ma se miswal tak chu alo ni lem lova swimming laka po a fel phian mai
Lu Group le Sunrising Group te thaw ho na tur chung changa kanga le sumingi te chuan Lu Group lam chu an pan du na Minister bawa te nen chuan an vai in hmu rin a in sumingi chu alo fin phia na kanga po chuan a chuang ru hle sumingi chu an office a chuan lo tlo in thil e a hun to ti in zia chenga chuan alo hruai son daya chuti lai chuan zia chenga chu apa in alo khola a thina rim hmel khop mai ina howat vat turin alo hril nupuya nei ti a hriat wang alo ni a sumingi chu a fala bia in a fapa nei tur chuan engma chuan tur a nei lo awangin kalsan mai tur chuan alo hril a du lo ani po in narbo dan tam tak a hriat thu soin a vo pa ma se sumingi la chuan million nga min pela ka kalsanang ma se min lo pan lewam tho si a I sum I hlo thlon mai ti na niang kan in chen don chuang lo ti in a lo chang mia kan lo enang chu komchan ve chungin a thei ngil nga lang che ti in million nga chek chu lo pe a sumingi chuan a lo pot thler mak ma se million nga la ang chuan apa chuan a soi nge ni do ni zia chenga chuan a lo hre ve le a thina rim hle anu ero vacation mangin mun danga alo zin bo dei thunga sumingi chu Washington company a chuan nathok turin a kal le a zia chenga chu apa ina thin tura ti awang khan thlakhat don lai chu a chhuwa san to a Sunrising company a po khan a thok to lo ma se chu company CEO chu ji chenga tho kha lo ni a chu company chu alo le dei mai alo ni an director nu chuan sumingi le zia chenga te elevator a an chuang dun chu hmu in a thik ringota na thok dang te po chu fuipor kwalin an du dan dana tirkwal a phal sak bok na dang po thok man lek lo chuan coffee siam tur le file submit tur te chuan an tirkwal ta ringa ani la chuan enga ma alo ngai du lova an tir ang chuan a omve mai zel director la khan coffee kenga sumingi local chu hmu in a keya chuan a local sak zewa zi chenga te local chu valei buak khum tir atumani ma se sumingi chuan aban chu alo la koi man hlova a korte chu ati hu hlwa mai director chuan Mr. Lu henu hi intern ania ane plutuk engna ma thok thiam lo ban ngal wang chi ani alo te ngal ringot nangma min kalani kha sumingin alo ti po in engtin ma ka ti lo che ati tlata na thok dang te la chuan director lam chu an lo tangvek bok si ma se ji chenga chuan keiman ikal lai kha ka hmolom ti in akor chung chu hli pa sumingi chu awa ba tir dai director chu athena rim khop mai ji chenga chuan million nga leka kalsan atum tia sha thu chu soin alom lo thu te soya sumingi la chuan million nga chu min pe ve mai la kalsan lo mai ang che ti in alo fiam vel million som nga la chu alo pe nga la ipa poisa min pe kha kalata reng reng hlei nim ati chuan karing reng ani chutiang mi chu ini karing lo shim shim ji chenga chuan alo ti le dai chuti lain director khan voice message aron thona ji chenga chu zanria e pui turin alo som ji chenga chuan a number chu delete ta block nga la tuma ma se sumingi chuan tul alo ti lem lo director thinrim chuan a hnu thleng po chuan sumingi chu ala ti boi chhun zom ta zela Mr. Lu hian nupui anei to a zar boi lo tum ve to suang che alo ti le anupui chu ka shereng alom a mei ni te hi ilo tum ve reng zok ani lo mo zanria e puyai som ti kha ka shelowi moi ti em ni sumingin alo ti ta ka chuan director chuan makati khop maya engtin nge lo hriat le tiril ro neu neu chungin engtin ma achang zui ngam talova na thokte la chuan director chu an pu ber nupui an la hmu ngai mi lo chu ni in an ring ta tlata a chan po in hwal na zungbun ji chengan ama nge ina a design tir ang cha cha kha abun ve wangani chutia midangina ji chenga nupui anga an ngai ta chu nuam ati em awang chuan
ani awm ve leh tahmiah hmiah ringawt a suming hi erawh chu a nui lo zat deuh chutia an director leh an boss ber nupui a zah lo ta viau mai chu midang te chuan an ngaihtei lo hle a musi tak takin suming hi chu an tawng khum leh mahse director chu luapa in a fapa nupui ni tura a thlansak alo ni ve tlat mai a zungbun la chu a in ang chiah chiah an lo nei dun ve bawk nen tuzawk nge a nupui dik tak chu hriat thiam a har tawh khawp mai suming hi zungbunah chuan a chhung lamah L ti hi alo in chhuk au mai a Luzi chenga tina ani director ta erawh chuan engmah a inziak ve si lova a lem zawk alo bun reng ani tih chuan hre chhuak ta mahse chuti chungchung pawh chuan director lamah chuan an la tangtlat a suming hi chu ban tir tur te chuan an la fui sau sau director la chu alo avak bik si lova tunah chuan ala buai lutuka nakinah kan sawi tha dawn nia ti in alo chhang zela chuti lai tak chuan zichenga te chu an lo kalta a an lo hek ngal zat zat a ban ngal tur te chuan an lo tur chen mai mahse secretary chuan suming hi zawk chu an pi ani thu chu alo sawi ta mai a chuti lai mek chuan Mr. Luap pawh alo kal ve bawk director chu a rilruah chhiat em awang chuan mo nu tan chuan a duh lo thu chu alo hril leh a hnathawk dang te nen chuan a ban ngal vek chuti rualin a fapa leh suming hi te in neihna chu a rem ti lo thu a sawi nawn leh a a fapa chu hmeichhe dang tha tak a zawn sak tur thu a sawi leh ngat ani mahse an ni pahnih chuan enga tan vak chuan an lo ngai lem lova chu mai bakah luanu kha alo haw ve tawh a ani chuan a fapa te nupa chu a pawm thlap thu alo sawi an pa bulah chuan a fapa te chu a pawm thei dawn lo ani chuan a man in atanga a chhuah pui tur thu chu a sawi tahmiah mai a an pa lah chuan an nu in a chhuah san chu alo hlau ve em em bawk si chuti chuan an nupa chuan an in hnial chho ta a an mo nu fel zia leh that zia te a lan aia a fin zia te chu an nu ber chuan a sawi siam siam a tupa an nih thuai rin thu te a sawi takah chuan an pa pawh chuan an nu duh dan chu alo rem ti ve ta a an fapa te lo in neih tawhna chu alo rem tih pui ve ta ni